amangai lutuk che ziak tu sangte Ronald Korin thon ni bungruk chang som pasari le som pariat anzinga ta lo chuak ula a rangin omro u thil bol lo reng po deksu lalpanati chuti chuan kalom ang chewa intan pa kani anga nangni po katan fanu fapa inni ang lalpa engkim ti the chuan ati kan pu adama tang khan sualin kan lo om vek to kan ni sual le ti sual te chu tam hle ma se pathian chuan mangai top lovin min mangai tlat sia kan sual man muwa chatuana tan kan boral len lova akianga kan nun ve thei jok nan afa pamal nei chhun chu mi zong tan aron hlan hial ani kha tu po aringa piang te tan chatuan nun na alo nita keichu ka sual bik e maya min ngai dam du to lovang emo ngai dam tlak kani to lo ti in sual bum hian kan lo om hlau ange pathian chuan afapa Isu Krista thi na a khan thi pui tir lo sual na sa ani lo mi zong ati chuan chuta chuan mi hring piang to le la piang tur zong kan tel vekani la piang tur te poin chanchin tha hi an lo hriata an rin chuan thiam an changang eng anga sual khur thuk mi hriat po a kan du lo emo mi ten min hriat lar na po ni to ma se kan sual tlan tu kan lal Isu Krista a atluk lu che hian angai dam na achang ngal thin kum sang ni liam dai to a crossa athi na a khan mi zong sual alo ti hlum to a thole nun chu kan nuna min ruat sak to in amarwala kan thi na le thole na ring tu chuan thiam achang reng to ani chuan mi zong chan dama oma le thu tak ria a min du ani tuma mi felsa apiang kan omlo eden huana thu oilo na awang khan sualfa apiang vek kan lo ni to ma se Krista Isu a chuan pathian chuan mi fel thiang hlim le thiam changa min lo ruat vek to a kan ni na thar kan hriat te chu rin na alo nun pui mai chu kan fel na alo ni to kan la chak lo lai mi sual kan la ni lai le mel ma kan la ni lai ma a afa pamal nei chhun min ron pe phal ani chuan enga ma hian mang an na tur hi a om mi lo tu ma mi fel kan om lo chan dam ngai lo tu ma an om hek lo chu wang chuan min tlan tu kan lalpa Isu Krista thiang hlim na tom pui ve a thiam changa kan om thei nan rin na ilo om rengang u pathian ro pui le engkim ti thei chuan afa pamal nei chhun nun na hial po aron hlan phal ania mi pakhat awanga khowela sual aron lu thei chuan pathian fapa lal Krista a chuan felna kan chang nge yang ti hi arin omani adama awanga mi zong kan thi chuan Krista a chuan mi zong kan nung bokang mi sual nung tlak to lo ten chatuan nun na kan chang hi aro pui na hluani chu wang chuan rin na ilo om tlatang u Hebrai bungli chang khatatanga chang thum chu wangin ihla wangu chuti lo chuan a chol na a lu na thutiama la om reng si in zinga tu po tling lo angin in lo om mial da ange an hne na hil
ani ang bok khan chan chin tha kan hne na ril ani ngei si a nima sela an thungai thak chuan an ma ni ati sot si lo ngai thatu tak tak tenen rin na a zomin an omlo awangin keini ring to te hi chu cholna chuan kan lut mek ani hi lalpan malsom chawro se